kha chu te na zir khan me ya chun liter te pon ti theya mase hei hi chu consumables kan ti chu dor atana dorina a man tur thil siam chhuana atana te thil kan packet na na te thil hran keimani na kan customer te tana kan thil siam atana amo kan customer te tana kan man thin ho khan tani chuan chu tinana consumables a hen pasarin han ta se chun cosparin te khan sang khan zanga wel khalon ta unit khata khanin za songa lon tani chun ti khanin amain nakina hi chu ten dat topa amain dpr sem tu ti khan anlo total ve nei to don ni chun technical details kan ti ve thung ero hi chu helaya tak hian building equipments kan ti han quotation mamo nge ni ta ni hemi facility kan mamo ang chi vis hetiang ho hi vc pass details hi hetiang ho te pok kha kan nei ni chun heta englo upload turna khanin kan upload khangai ta ni helai hanin supporting documents ti la ya hanin quotation kan upload tanga chun qualification experience a hian vc tanga shet puin na te mo ti khanin atul dan zir khanin helai hi chunin qualification experience certificate tan lo nei ni chun helai hanin experience certificate ta kan upload tanga facility related documents kan ti kha chu LSC te document nge mane ho kha khalai khanin upload thei ta ni chuanin license certification kan ti chuan ODM certificate te ani lopan certificate hran training certificate ang chi an lo nei ni chuan ta khan upload thei bok ta ni chuan maro chu hami noi ber han ODM hi ti nge tumila quotation hi angai nge ya chuan ngai nge anga ngai turan ta chuanin proof of qualification hi ngai bok tai la chuanin building tools equipments kan ti kha chun antinana cement ton ni quantity a cement akhanin ti hen ti topila te na kha ton ti tai la chun ton thum vel lo mamot ta se supplier kha aming ruata cement ti khan chuanin estimated cost tia kha chun cheng tinana hi noi thum noi ni vel anga lo ngai tai la man che ka hret lo wang ti hen te ta total cost a kha chun estimated cost le total cost estimated cost hi chu ten ti la cost per piece ti ta la ton na kan ti wa khanin ton sangli ti tai la ni la ton thum ni chuan chu de ta 600 ti tai la singruk ti tai la chuan ta ani noi khat le sing ni don tan noi khat le sing ria chuan noi khat le sing ria ti nia chuan cement brick te ani lo point retaining wall ti na to te ani lo pon retaining wall ti te chuan window te chuan thil dang mamo in sakna ta na mamo or
fixers atana kan mo te ho khan dot ta helai chuanin quantity mo zat khan neya chuanin adot le chuanin supplier kha tunge supply don tunge tange do or company chuan helai chuanin cost per cost per piece or unit chuan helai hian q quantity into cost per piece kha an to mai dot tan helai hian chuan tha ka kan lo ziak thla zel nga kan mo kha tam dot tan chuan helai a po hianin consume hemi hi working capital ania chuanin consumable saran ta a chuanin aram leina tur hi hemi hand holding scheme hian a phal lo wa khan a in renovation na ta na te a in workshop renovation na ta na lampang a khan man tur a khan dot ta chuan furniture fixers chi kan ti ho chhuar dor kai a chuan chhuar an mo nge chhuar ani lo pon almera te chuanin dawhkan computer etc computer le dang te pawh kha helai hian kan ziak thla don ta ni chu chuanin khatatang khanin mi kan chhawr zat tur kan hring mamo tur an role an position te kha kan ziak dot ta ni dor hak tu kan mo chuan dor hak tu kan mo ani chuan dor hak tu kan langa labor thok tu tur te manager te pawh ni thei chuanin cook pawh ni thei sales pawh ni thei salesperson pawh ni thei tikhanin helai han an hlo zat tur kha kan ziak thla mai dot ta ni mi engzan nge kan mo pakhat pahnih pawh ni thei panga pawh ni thei tikhanin helai hianin an salary tur kha sangli helai a han salary kan pek tum dan kha keimani kan omna market rate atang khan kan pek mai tur tan tlak pui chuan sang riat atanga singkhat sang hnih vel hi mi hi anin hlo tir tlak pui ta ka hrelo a he an nangmah ni awmna hmunah aman a ret ka hrelo a mase pekchhe lutuk bik kha nih tir lo ula sanga sangriat singkhat sang hnih khami inkar kha enge a hnuai lampang kha chu ni thei sela management lampang engemaw special ang chi an mah ni tel lo a function thei lo chi ani kha chuan lo tam tir deuh hlek kha pawh in chawp lo a tikhanin kan mamawh dan tak khan an mi an chhawr dan tur tak ang khan mi an chhawr dawn lo ani pon an mah ni le an mah ni kha in chhawr anga zia angai ani chu chuanin a dot le chuan business model enga umi nge customer tur te kha chu kan hret thiam dan kha ni mai a sundawng tu te kan dor kai englo chuanin mystery chuan tu te nge sundawng customer te kan ti chuanin chung pa ber te nu ber te office te office thok tu ti te chi hran kha mihring hian tama chu khalai khanin tunge kan customer te ti kha kan hre chiang an tih en na kha ni mai a khoi khuang nge khoi ram nge ti kha chu village chuan landmark chuan hi ziak thei la ti hian ziak thei la a fu karanga chuanin eng tin nge customer te hnen na i thlenang kan ti chuanin direct sales te online distributor hmangin kha chu nang mah ni an mah ni sales dana zir khan to don ta ni
chuanin a dawt le chuanin khata bungraw hral thei engzat nge ni ti ta ni heta he chuanin kan chut dan tur chu kan sales estimate ta sales estimate kan ti chu sales engzat nge ni hisab khan ta mai ta ni chuan khata khanin sales estimate kha etina na min me cheng singthum man hi tin ral thei kan ve sei ti ni chuan ti khan zia mai tur ni ta ni cheng a poisa zong khan zia kila a fu a poisa lo zonga chutiang zat a number zong po khan kan ti thei ta etina na product pakhat chau nei ang min ni chuan kurtei siam min ni chuan kurtei kg zani thlatin kan hral thei ti khan ni mai ta ni chuanin iti ang midang hetiang ho hi chu chan dan tur kan lo hre mai anga enge an chak na le chak lo na an thria an ti kha chu market study khan ni to ta market study na nia han market study na chuan tunge kan elpui enge kan aya an that na le that lo na kan zong anga chuanin khata khanin helai chuk thla hen ho zung zung he aron hon ta ni chu project risk mitigation strategy kha aron chuak le ta kan problem kan face thei ho atang khan hetiang risk mitigation strategy kha kan si aron chuak le nga chuan khata khanin acting nge ma kan lak don acting nge ti ho kha kan ziak ve le thung anga nge tak le rin om tak khanin kan sum don na kha kal reng thei bik lawa chang chuanin hral thalo chang thina ke ma ni na kan control thei ani chuan kan control thei chin kha acting nge ma kan lak don ti khan ta ni season a in thlak don a piang in season a in thlak ma in January chuanin summer thawmhnaw ka zuar anga sales tlawm deuh zokin ka zuar anga chuanin summer a rawn ni anga summer lain raincoat ka zuar le anga summer lai chuanin rainy season a rawn kal le anga rainy season chhungin nihliap te gumboot te khatiang kha ka zuar le anga chun khami a zawh hmain heta englo autumn lampang hisapin thawmhnaw pan lampang ka englo le anga chuanin chutiang chuan khatiang khan ka tianga ting chi ho kha ro hman na fel fai taka an nei kha ngai ni in customer te pawh khan nangmah ni rawn dawr tu te pawh khan tha deuh an lo chan ve na tur ang ta hei hi chu nangmah ni na in phuat chawp sak thei rual in an mah ni kha zawt chiang ula an mah ni khan an hra chiang ngei tur ani hei hi chu an hria chiang lo ani chuan an mah ni zawk kha sundawng hlawh tling lo tur ngai thei ani han hisab vak hi a thei lo rual in enge lo in prepare ve lo in buat sai ve hi thei ni khalai khan an in buat sai na kha in lo zia sakanga an in buat sai na ba ka nangmah ni hetiang hen ti zawk kila remin lo hriat nik chuan a tha lut tuka masela in alon lampangah hi chuanin bank ho khan mah ni na tawpan dawr le dawn tho bang khanin an mah ni kar chhuak thil zia sak kha a tha ni helai hian technical risk ti te pawh hi hei explanation vek awm veka heng pawh hi kan ziak thei veka chuan regulatory compliance risk a nei ang ti te udiam kan nei tawh ti khan ni mai ta udiam nei tawh ti khan ni mai a chuanin mitigation strategy kan ti chuanin risk helai hen risk chi hran kan ron zia ho kha english thlang a chu chutiang khatiang chuanin season a in thlak pawnah chutiang khatiang chuan ka tinga chutiang khatiang chuan ka tinga ting chi kha helai hen
chang ve thung don ni chuan any other attachment kan ti ho a chuanin in adu le anma ni khan in zia tur an hria ni chuan helai han zia do thei bawk ani chuan quotation for equipment tools and service ani ta ni helai han quotation ho hi a nge yangai ta ni equipments emo tools emo service anma ni dawr sak nana anma ni dawr khoi nana anma ni bungraw lak na ti mai la dawr khoi na bungraw lak na ta na kha chuanin quotation ngai ta a ma sela an thil zot chhawn ve le thung tur a ta na kha chuan quotation hi angai ve lo thung ta ni chu antina na mai bottle siam ta na chuan a khawl leina tur kha quotation na mawnga a in sang tur quotation na mawnga chuanin a englo asatu tur te tanga asatu tur te man kha quotation angai bukang contractor an roi tur anga khanin hisapang ania chuanin khatatang khanin an tu service engemaw an mamu ho kha khalai khanin zia thlak tur ani chuanin quotation hi in siam thiam lo pon accountant hmel hriat nei ni chuan khang ho khan siam thei tur angai wala accountant in a siam thei lo pon an dawr bungraw an valak na tur te tang khanin quotation hi chu alak thei thin ani ma se man chawi ngai ve thina quotation lak don hi chuanin facility related documents kan ti ni chuan heng ho hi an nei ni chuan ani mai anga ma sela LSC te an nei ni kha chuan LSC te pawh kha upload theia an mani ta ngei ni an mani ram a ngei ni hemi VC pass emaw an mani ram ngei ni tiang chi te pawh kha lan tir na khan man thei ta ni ma se in lo ten ni chuan rental agreement hi siam tir ngai anga rental agreement kha chutiang kha tiang zat chuanin ka cheng sang ni in ka dawr hi hemi te hnen a han ka luah tir tiang chi nemaw to whom it may concern ang chi khan a siam thei bawk ani proof of qualification or experience kan ti ve thunga hi chuan village council atangin emaw certificate an nei atangin emaw experience certificate an chin lo nei ni chuan khatiang ho kha a man tur ani bawk anga chuanin license or certification copy sa ti ni chuanin UDM certificate hi helai hianin upload thei walang chuan du tho sam ani ole kha zong kha loan kan dil na tura kan DPR form fill up dan tur khan mai a chuan khami bak kha zona kan nei ni chuan kan zot le zel don ne